kan bok te pon khathum anlo ching be le ta tun thla hian hurtir kan tumang khathum a hian hur thin tlang puya kan bok te hi kan lo en zel do ni o khathum a hian hurtir kan man kan tum do ni thali thin ma devin chu chu lo ngai chang zel do ni an en ula khathum ling chen che taw ni